Vawiina kan zir tur hi zirlai sawmlina lei nun hlimna tih a ni a, thuhriltu bungkua chang sarih atanga chang sawm kan zir dawn a ni. Thuvawn hi bungkua chang sawm a ni a, kan chhiar ange thuvawn. I kutin tih tur a hmuh apiang chu theihtawpin ti rawh. Thlan i kalna turah chuan thil tih tur emaw, remruat tur emaw, hriatna emaw, finna emaw a awm si a awm si lo va. Tumah hi he leiah he leiah hian kum hlun tur kan awm lo va, mi zawng zawng in thih kan hma bak vek a, chuvangin mi in a dam chhunga a thawrah hlim taka a chen tluka hlimawm leh nuam a awm lo ve tih hi thuhriltu in a thupui ber a ni. Thenkhatnaah hian bungkua chang sarih atanga chang chang sarih leh chang riat lawm taka awm tur leh lan dan uluka uluk tura thurawnna kan hmu a. Mi zawng zawngin kan zawn kan duh ber chu hlimna te, lawmna te, ei leh in leh silhfen tha neih te a ni a. Hei hi Pathian thil pek hlu tak a nih thu min hrilh bawk a, thawhrim theihna min pek hmang a, rim taka kan thawh a, kan ei a kan in hi lei nun hlimna dik tak a ni tiin thuhriltu hian min hrilh a ni. I silhfen chu var rawh se, i lu pawh hram suh se a ti a. Silhfen var leh hriak hian hlimna leh tha lam a kawk a, kan thawhrimna ah pawh hian rilru thianghlim taka thawh rimin keimahni ngeiin kan thawh rim rah thianghlim tak leh rilru dik taka kan thawh rah ngei kan ei a kan in hi lei hlim lei nun hlimna chu a ni a ti a ni. Tin thenhnihnaah hian i nupui lakah chuan nuam ti takin awm rawh bungkua changkua ah a ti leh a. Thuhriltu hian dam chhunga hlim tak leh nuam taka nun hman tha a tihzia tarlan nan nupui pasal inneihna a rawn tehkhin a. Nupui laka nuam ti taka awm ringawt hi chuan a huap zim deuhin ka hria a. Chhungkua, nupui pasal leh fanaute nen inhau buai leh thinrim a awm lovin inthlahlel takin nitin nun hmang ila, tunlaiah phei chuan huho nun midangte nena a awm thei lova huho nun hi hri avangin chhungkua Pathian pawla kan han intihlim thin te hi a nuamin vanram tem lawkna tak tak niin ka hria. Lei nun hlimna tak tak nei tur chuan nupa leh chhungkua a kan hlim hmasak phawt hi a ngai a. Pawn lama rawngbâwl a phur thei tak, Kohhran te ber chhungkua a Pathian Behova inkhawh inkawm hlim a titi ho thei leh si lo te tan chuan thuhriltuin a sawi leinun hlimna a tih hi kan chen tak tak thei ngai dawn lo va ni. Tin thenthumnaah hian taimak leh thahnem ngaih a pawimawh. Bungkua chang sawmah Taimak leh thahnem ngaih a pawimawh thu kan hmu leh a. Thuhriltu hian thawhrim chungchang a sawi zing hle mai a. Kut chauh a thawk lovin rilru leh ngaihtuahna pawh a seng tih a hriat a. Mi zawng zawng hi thih hma bak kan nih avangin kan thih hnuah chuan kan dam laia kan thawh ang te, ngaihtuahna kan sen ang te, hriatna leh finna kan tih te a awm ve tawh dawn. A awm ve tawh dawn lo thu a sawi a, chuvangin kan dam lai hian tih tur kan hmuh apiang lawm taka thawh theih hi leinun hlimna leh malsawmna kawng a ni a ti bawk a ni. Thawk rim turin min cho nasa hle a ni. I kutin tih tur a hmuh apiang chu theihtawpin ti rawh tiin a sawi a. Thuhriltuin thawh rim thu a sawi hi Genesis-ah pawh thing rah ei loh tur An ei avang khan lei hi Adama leh Evi avang khan an chhe dawng a lo ni tawh hrim hrim a. I dam chhung zawngin rim taka thawkin a rah chu i ei tawh ang, Pathianin a tih avang khan thawhrimna chaw ei tur kan ni a, thawk rim mang lova neih teuh tumna rilru chu Pathian ringtute kalkawng a ni thei lo a ni. Bible hmun hrang hrangah taima tur leh thawkrim tura ringtute min fuihna thu kan hmu. Lei nun hlimna tak tak thleng tur chuan taimak, thawhrim, thahnem ngaih, rilru ngaihtuahna sen pei a ngai tih hi thuhriltuin min zirtir a tum chu ni. Ram nuam tak leh kohhran leh chhungkua nuam tak siam tur chuan. Mi kut a dah mai lovin Pathianin finna min pek tawk theuhah engtin nge kan ram leh kan kohhran leh chhungkaw tan hian ka tangkai ve ang ti theuh ila, kan kut ngeia kan thawhrim rah chu midang tan hnawksak nih nana hmang lovin kohhran tan, ram tan, chhungkaw tan tanpui ngai te tanpui nan Hmang zel ila, lei nun hlimna tak tak chu kan lo chen mai dawn a ni. Leiah hian vanram nun kan tem lawk thei a, mahse mihringin lei nun hlimna kan zawn dan a dik tawk lo thin a, Pathian thu nena inrem lo takin hlimna kan zawng thin a. Chuvang chuan thuhriltu hian hlimna dik leh tluantling zawk kan neih theihna turin lei lei nun hlimna kan neih dan tur Vawiin niah hian min zirtir a ni. Khang te kha vawiina kan zir lai tlangpui te a ni a, tichuan sawi ho tur pahnih a awm a, heng sawi ho tur te hi mahni in lamah te mahni te pawhin lo ngaihtuah zui ta ila kan chhiar ange. Pakhatna, Kristian te hian chhiat niah hian kawr dum aiin kawr var ha ila a inhmeh zawk lo maw? Pahnihna, thatchhiatna hi ram tana hmelma a nih theih dan han sawi teh u tih te kha sawi ho tur a ni a. Lalpana thu kan zir te kan za tan mal min sawm sak rawh se.